Kan fate hi Bible chhiar tur leh tawngtai tur chuan kan hrilh fo in a rinawm a, Pathian fak leh chawimawi chungchang ka sawi duh a. March ni 26, 2023, Pathian ni zan kan inkhawm hian kan fanu naupang zawk chu a pum nain biakinn ah khan a tal a tal a. Tihngaihna ka hre lo chuan Bawihte, Pathian fak la, lam la, a dam mai ang kan ti ve ringawt a. Tichuan thu awih takin banna hla tur kan sak lai hian lam tualah chuan Lal Isua fak chuan a va lam a ni. Chawp leh chilhin a pumna chu a dam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tirhkohte thil tih bung 16 ah kan hmu a, Paula leh Sila kha tan ina an tang chungchang kan hmu a ni. An hrehawm lai ber rip chhung nungah an dah a, an ke ah kawl an bun tir lai khan enge an tih chang 25 na ah khan zan laiah Paula leh Sila chu an tawngtai a, an zai a, tang te chuan an lo ngaithla a. Chutah chuan Pathian thil tih theihna ropui lutuk a thleng a. Lir a nghing a, an kawl bun te a lo inpher a nih kha ti rawh u. Kan fate hi an lawm lai te, malsawm an nih lai te, an duh leh an mamawh an hmuh lai te, tawngtai chhanna a nih lai te, hetiang chauh hian Pathian fak tur an ni lo va. Harsatna kan tawh lai tak te, kan mang an lai te, kan beidawn te, beisei tur kan neih loh lai te hian Pathian fak leh chawimawina ah hian thil tih theihna leh zalenna a awm tih kha a lang chiang a ni ti rawh u. Chutah chuan a la tawp lo. Lung intang vengtu leh a chhungkua te khan chhandamna an chang a ni. Keini leh kan fate hi Pathian fak leh chawimawina ah hma sawn ila, chang deuh deuh ila, Lal Isua hnenah midangte kan hruai dawn a, midangte tana malsawmna kan ni thei dawn a ni. Mizo tawngin Bible Hum Audio Bible App ah lo ngaithla zel ang che.